Vawiin ni 26. 2018 December ah hian kan Lalpa duh tak leh kan tlantu Nazareth Isua Krista he khawvelah hian van chhum chung atangin a lo kal leh ngei ngei dawn a ni tih thuchah ka sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan chanchin tha Mathai ziak bung 24 chang 29 atangin kan chhir ang a, a dawtah Tirhkohte thil tih bung khat chang 11 kan chhiar leng a, a pathumna atan Thupuan bung khat chang sarih leh Thupuan bung ruk chang 16 leh 17 kan chhiar bawk ang. Matthai bung 24 chang 29 Tin chung hun hrehawmna chu a liam ve leh. Ni a thim anga thla eng hek lo vang. Van atangin arsi te an tlang a, van thil tih theihna chu tih nghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lo lang ang a, chumi hunah chuan leia chi tinrengin tapin an awm an inchum ang a. Mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum zing atanga lo kal an hmu ang. Van tirhkohte chu tawtawrawt ri ruai ruai nen a tir chhuak ang a, ani chuan thlante chu kawl kil liat a, van tawp atanga tawp lehlam thlengin An lawr khawm ang. Tichuan theipui kung awm dan atang hian zir tur in nei. A zi ka lo no va, hnah a rawn chhuah chuan nipui a thaw dawn tih in hre chin. Chutiang bawkin nangni pawhin chung zawng zawng in hmuh hunah chuan ani chu a hnai tawh a, a lo thleng tep tawh a ni tih hria ang che u. Tirhkohte thil tih bung khat chang 11 i lo chhiar leh ang. Chung thu chu a sawi zawh chuan an en reng laiin van a hruai chhoh a ni ta a. Chhumin an hmuh phak lovah a la bo ta a. Chutichuan vana a chho an thlir reng lai chuan mi pahnih puan var sin an kiangah an lo ding a. Galili mite u engati nge van lam ena in din reng le? He Isua in hnen ata vana lak chhoh hi vana chho in hmuh ang tak khian a lo kal leh dawn a ni, an ti a. Thupuan bung khat chang sarih chhiar leh ang. Ngai teh chhum zing a a lo kal e, mit tinrengin an hmuh ang, amah chhuntute ngei pawhin an hmuh ang, khawvel hnam tinrengin amah chu an ṭah bawk ang. Ni e, Amen. Kei Alpha leh Omega chu ka ni, Lalpa Pathian engkim ti thei a, awm mek a leh awm tawh leh lo la kal lo la awm tur a chu, eh lo kal tur a chu chuan a ti. Kei Alpha leh Omega chu ka ni, Lalpa Pathian engkim ti thei a, awm mek a leh awm tawh leh lo kal tura chuan a ti. Ngai teh u, chhum zinga lo kal e, mit tinrengin an hmu a, a chhuntute ngei pawhin an hmu ang. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawr ritna nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Keini nungdama lo la awm reng ate hian muhil tawh te chu kan lehkhalh hauh lo ang tih hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri te nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Vawinia hian Lal Isua lo thlen leh lo kal leh dawn hnaih tawh a, thil awm tur hi chhiar tur a tam hle mai a. Tuna ka chhiar loh hmun dangah chuan Mihring fapa lo kal lehna chu Noa dam lai ang bawk kha a ni ang. Tui a lo let a, khawvela mihring zawng zawng a chim pil vek hma loh chuan Lal Isua lo kal dan tur, a lo kal lehna lo thlen dan tur a indawt dan thli thliai kan sawi hmain kan tunlai khawvel present world dinhmun hi tawi tein kan sawi hmasa dawn a ni. Pakhatnaah chuan tunah tak hian khawvel dinhmun kan en chuan lei mihringte Suahsualna, hurna, bawhchhiatna hian khawvel hi hripui angin a tuam mek a. Chu bawhchhiatna ah chuan he kan Zoram mipuite pawh hi an bang bik lo va. Mihring fapa lo kal lehna Noa dam lai ang bawk a ni ang a tih taka hi enge ni? Pathianin Noa hnenah, Noa lawng tu rawh, tisa zawng zawng tawpna chu ka hnenah lo thleng ta a ti a ni. Pathianin Noa hun laia tui let a khawvel mihring zawng zawng a tih boral chhan kha tisa zawng zawng tawpna kha Pathian hnen a thleng tlat mai a. Bawhchhiatna nasa lutuk a, Pathian thianghlimna mit khan a hmu thei tawh lo va. Tih boral a duh ta a. Chutiang chiah chuan tunah khawvel hi a chhe em em mai a. Bawhchhiatna hi an nasa lutuk tawh a. Mihringte hian sual sualna an hre pha tawh lo va. Khawthlang ramah te khawvel hnam changkang ho zingah chuan mipa leh mipa te nupa insiam an phalsak tawh a, hmeichhia leh hmeichhia nupa insiam an phalsak tawh a. Hmeichhia in hmeichhia vek thei an inngaizawng ngawih ngawih mai a. Mipa leh mipa te in inngaizawng ngawih ngawih mai a. An sakhawpui thiam kohhran hruaitute meuh pawhin mipa leh mipa nupa a siam te, hmeichhia leh hmeichhia nupa a siam te kha an rem ti ta ngawt hlawm mai a. Biakinah te chuan an inkut suih tir ve thlap zel tawh a ni. Chu mai chu ni lova, nausen lo piang se, he nausen lo pianga hi mipa, hmeichhia an nihna zuk chhinchhiah kha an rem ti tawh lova. Kha nausen lo pianga kha a lo sei lian anga, duhthlan theihna a rawn nei anga. Mipa apiang ni reng si pawh khan hmeichhia nih a duh zawk tlat thei a, hmeichhia lo piang chho ngei pawh khan mipa nih a rawn duh thei a ni, an ti a, zalen nan siam sak a. Mipa lo piang ngei mai pawh kha lo tleirawl a, duhthlatna a rawn nei a. E, kei chu tlangval nih ka duh lo, nula nih ka duh zawk, a tih tlat chuan hmeichhia an let daih mai. Mipa ngei mai a pawh kha a duhthlanna hmeichhia nih zawk chuan a serh an tih danglam sak a, nula a lo ni ta mai ang. Chutiang transgender te chu a nasa em em mai a. Tuna usa President Donald Trump a liberal hoina an duh loh em em na pakhat pawh khu transgender ho Hmeichhia ni si mipa insiam ho Obama hun laia sipai a lo tang tam tak kha ban a, hetiang mahni nihna ti danglam a sipai atang te hi ban vek tur a ti tlat mai ni. A duh lo va, a rapthlak zia chu khawvel hi tawh a. Chutiang chuan suahsualna hripui hian khawvel hi a run mep mep mai a. Chutih lai chuan Pathian hian khawvel hi a rawn thlir thin a, Nova lawng tu rawh tisa zawng zawng tawpna chu a lo thleng ta a tih hun lai ang khan khawvel hi a che tawh a ni tih kan sawina a ni. Tichuan, a India ramah bik hian lo lut ta ila, India ram state zawng zawngah hian Mizoram state hi HIV AIDS natna vei tam ber na state kan nei. Nula hmel tha pui pui khawlaia kal khual khual in hmu, biakinn pana kal sung sung in hmuh te hian AIDS an vei tlat mai ni. A mak ngawt. Chutiang chuan khawvel hi hurna thlarau hian a bawh nasa em em mai a. Siam that theih tawh loh khawp hian a bawh nasa a. Mahni a inthlan a lo awm a. Aizawl DC chuan inthlanna conduct turin official te an recruit a. Nimahsela, la naupang tak tak sorkar hnathawk ho kha an phat chum chum mai. Engvang nge inthlanna conduct tur khan an hriselna a lo chhe tawh a ni. A thenin zu an in nasa lutuk a, a thenin drug an lo ti a, rei lo te pawh ding thei lo an lo tam em em mai kha a lo ni a. Aizawl DC chu vai a ni a, IAS Pachal a va rapthlak tak em Mizo society hi. Inthlanna conduct tur pawh duh ang zat kan hmu zo ta lo a nih hi, a ti hial a ni. Chuvangin. Kan ram leh hnam, kan chipui Zofa te natna hrik hian a run a, na men lovin tunah hian sorkar hnathawk thlengin an tap a ni. Heti lai hian Lalpan nangni chu hnam thianghlim ka tana inserh hrang tura ka thlan te in ni. Tiin Lalpan pawini hian a thlan te hi min ko a ni. Chutih lai chuan khawvelah hian Setana man rap thang ber ni an hriat chu mobile phone hi a ni tunah hian. He mobile phone hi information technology a ni a. He mobile phone ah hian thil tha tak tak download tur a tam a, knowledge a ti zau em em thei a ni. Zirlai tan zirna a pawhna mek lo min pui thei a ni. Nimahse chuti rual chuan hetah hian Setanan thil sual tinreng hi a phum tlat mai a ni. A rapthlak em em mobile phone ah hian thil tenawm tinreng hi internet atangin a en theih vek mai a. Hei hi tunlai thalai te chuan sual sual bawl nan an hmang nasa em em a, a bikin zirlai ten sual sual bawl nan an hmang nasa em em mai a. I fanu kha i mobile phone khawih tir suh. I fapa kha i mobile phone kha khawih tir suh. I hriat lo hlanin hurna hripui hian a lo man thei ni. A rapthlak em em. Tin mobile phone hi a dik thei a, i en i en a, i hman nasat chuan tunlaia America rama an buaipui em em chu vawi leh khatah mit hi a thim daih thei. Mobile phone en nasat avangin an mit a chhia. Chuvangin mobile phone te hi hman mai mai tur an lo, a tul te a mamawh thilah chuan kan hmang lo thei lo. Mahse, mobile phone hmangtu za a sawmriat hian suahsual bawl nan an hmang. A rapthlak em em tawh a ni. Khawvel hi a chhe zo tawh a. Leilungah hian zui tur mihring an awm tawh lo va, sakhaw hruaitu te an tlu chhe zo tawh a. Chuvang chuan Lalpa thlan te u, pawn lamah reng reng hian i thlarau tan nunna zawng suh ang che. Nunna awm tawh lo. Kan Lalpa leh kan tlantu Nazareth Isua hi a lo kal lehna ni hi a hnai em em tawh a ni. Chu a lo kal lehna tur atan chuan Lal Isua'n Luka bung 21 ah khan engtinge a tih? Jentail te nia kin hma lo chuan Jerusalem chu Jentail te rah ben a awm ang a ti. Sangkhat a kua 48 ah khan Israel hnawhdar te chuan independence an hmu a ni. Balfour Declaration a awm a. Tichuan Israel ram chu independent sorkar a lo ni a. Nimahsela, An khawpui Jerusalem chu an khawpui atan UNO in a pe phal lo va, Jentail ten an rap bet ta tlat a, UNO thuneihna hnuaiah a awm ta tlat a, chuvangin khawpui atan Tel Aviv an hmang ta a ni. Mahse Lal Isua khawpela lo kal lai khan engtin nge tih? Jentail te ni a lo kin ang a, chu Jentail te ni kin inhriat theihna tur chu. Jerusalem hi UNO thuneihna hnuai a awm tawh lo anga Israel khawpui a lo ni tawh ang a tihna a ni. He temple hi 2017 ah kan hawng a, kan hawn atanga ni rei lo te ah USA President chuan Jerusalem chu Israel khawpuiah a rawn puang ta hmiah mai a. Tunah hian ram hrang hrang chuan an khawpui turin an ruahman mek a, UNO erawh chuan la la pawm thei lo a ni. Chutih lai chuan enge lo thleng dawn? Israel hnam chuan Tuna Jerusalem-a Dome of Rock dinna hmunah khuan hmana Solomon Temple lo din tawhna a ni a, hmana Jerusalem Temple lo din tawhna a nih avangin khulai hmunah ngei khuan an temple din thar leh an tum avangin a lungphum tur an ruahman vek tawh a. Mahni lawkah WhatsApp-ah ka rawn chhuah kha. Puithiam tur ten rel fel vek tawh a, an temple din thar lel tur chak zawng zawng kha ready made in an dah diam tawh a. Nimahsela an sakna hmun tur ah Mosolman Temple a ding luah mai si a dum awk rawh. Chumi tih chhiat lo chuan sak thei nih dawn si lo vangin lo theih lovin dum awk rawk tih chhiatna turin khawvel indopui pathumna hi a thleng ngei ngei dawn a ni tih hi a chiang nei. Chutah chuan Lal Isua lo kal leh hmain Tluksanna hi a thleng hmasa phawt dawn a, chu tluksanna chu a thleng daih tawh a, khawvel kohhran te hi an tlu tawh a, belh tlak an awm tawh lo. Lal Isua hi an tluksan vek tawh a. Europe ram ringtute, America ram ringtute kha liberal ah an inlet zo tawh a. Sakhua zawng zawng hi a intluk tlak a ni. Pluralism an pawm tawh a. He khawvel kohhran hrang hrang inzawmkhawm te chuan Lal Isua hi chhandamtu pakhat angin an pawm ve chauh tawh a. Chu tluksan a chu a lo thleng tawh a. Chu aia chiang zawk chu khawvel kohhran hi a tlu tawh a ni ti chiangtu chu kohhran thianghlim lo ding ta hi a ni. Tin, Lal Isua lo kal leh hma hian indopui pathumna i thleng ngei ngei dawn a, chuta tan chuan An indoh dan tur kha Pathian chatuan thil tumah khan ka ziak vek a. Ka ziah lai chuan Russian Federation pawh la ding lo a ni. Mahse tunah chuan Russian Federation te pawh rawn ding vek tawh a. Pathian chatuan thil tuma ka ziak ang chiah chiah khan Lalpa min pek ang khan a lo thleng vek tawh a ni. Pakhatna chuan ram laili a ti phawt a, chu chu Asia khawmualpui leh Africa khawmualpui hi ram laili a tih chu a ni. Ram laili a tihna chhan hi Israel ram vang a ni a, Israel hi Asia khawmualpuia a awm a ni. Chu lo leh chuan khawthlang tui finriat a ti leh a, chu khawthlang tui finriat a ti taka chu Europe ram te, America te, Australia te khuh a ni. Khungkhaw European Union khawthlang tuifinriat a tih te chu an ni a, America ram a huap a, Australia a huap bawk a. Khu mite ho khu indopui pathumna hian an tang rual vek dawn, allied service an ni vek dawn a ni tih ka ziak kha a lo thleng dik vek tawh tunah hian. America hruaina hnuaiah Europe ram leh Australia te chuan thukhat buaiin ral do turin an tang ho vek a. Chu mite inzawmkhawm pek chuan NATO an din a, North Atlantic Treaty Organization an din a ni. Chu lo leh chuan thupuana sawi khan ni chhuahna lam atanga lo kal tur tan kawng peisa diam a nih theih nan Euphrates lui chu a kang chat ta a ti a. Chu ni chhuahna lam atanga la lo kal tu chu khawchhak tihna a ni mai a. Khawchhakah ni a lo chhuak thin. Chu chu China. North Korea khi Communist ram te leh Russian Federation khi a ni. Russian Federation hi khawchhak a tih ve thei a, a chhan chu a ram zat ve ai te hret khi Asia khawmualpui a bet a ni a, a zat ve lian zawk erawh chu Europe khawmualpuiah a bet thung a. He Russia hian European Union a luh hi a duh ngai lo va. Englai pawn Europe ram nena indo reng an ni a. Chuvang chuan tunah chuan China lama awn law law tawh avangin China nen khian an tang ho dawn a. Hei tak mai hi zawlnei Ezekiel-a khan Goga leh Magoga te chu tui lian angin an lo la tleh dawn a ni, a ti a ni. Chu ni chhuahna lam atanga la lo kal tur te ah chuan Mosolman ram zawng zawng Arab League an tih hawi hi An bet dawn. A chhan engvang nge kan tih chuan Israel an huat vang a ni. Bible i kal a kan tih chuan he Arab ram te hi Esau a thlah te khan ni. Israel kan tih hi Isaka thlah te khan ni. Chuvang chuan ani Musalman ram te hi ni chhuah la atanga lo kal la lo kal tur te tan hnenah an bet dawn a. Heng thu te hi chiang zawka kan bih duh chuan Zawl leh Isai bung 24 chang 13 ah te, Zawl leh Joela bung hnih chang 20 ah te, Zakaria bung 14 chang riat ah te, Thupuan bung 16 chang 12 ah te, Thupuan bung 13 chang khat ah te, Daniela bung sarih chang thum ah te, Thupuan bung 17 chang khat ah te khan a en theih a ni. Tichuan chu indona atan chuan tunah hian an inruahman mek a, mahni lawkah khan inhriang a, China leh Russia chuan USA epna turin an ralthuam rapthlak zia kha an pho chhuak a ni. Phaizawla an ralthuam an an dah tak tak mai kha chu a ngaw hian a ngaw khup thei a ni. Chuvangin journalist tam tak a hmun a entute phei chuan he China leh Russia tangkawp hi USA hian a hneh lo mai ang a an ti tlat. Chuti khawp chuan ralthuam an lo nei rap thlap. Tichuan he indona hi Nuclear war thupuan pung 15 sawi darthlalang leh mei inpawlh tui finriat kha nih dawn avangin rei a awh dawn lo. Missile in an insai tak tak ang a. Atom bomb pakhat hi Aizawl khawpuiah hian Missile in rawn kap ta se, Aizawl khawpuiah hian atom bomb pakhat hi rawn tla ta se, Aizawl khawpuiah hian Aizawl mihring zawng zawng hi vawi leh khatah vaivut ang bah hian kan inphel darh vek ang. A rapthlak dan chu. Kan ram ngaw zawng zawng te hi maw a ro vek ang a. Khawvela an atom bomb zawng zawng te, hydrogen bomb zawng zawng te hi han kap chhuak tak tak se chuan he kan chenna khawvel hi a vawt lutuk dawn a. Mizoram te a vawt lutuk ang ang maw? Puanin min tilum zo tawh lo vang. Kan kha inkhawng ang a, chaw kan ei thei tawh lo vang. Hydrogen bomb leh nitrogen bomb leh atom bomb thil tih theih zia an chiakna ah chuan khawvela atom bomb awm hi USA leh Russia leh China leh North Korea te, Israel te, India te, Pakistan te heng zawng zawng hian han hmang tak tak te chu kan chenna khawvel hi mihring dam theih lohna khawp hian a vawt dawn, a chil dawn. Chumi nia rawn hrin chhuah tur chu a la dam chhun te awm ho kha an taksa kha a rawn tawih dawn a ni. Hetia ding reng chung hian i mitmu te kha tla daih ang, i ha te kha thlawn mai mai ang. A rapthlak tuk. Khawvela atomic energy, nuclear energy, Khawvel sorkar ropuina an kawl hi a puah Pathian a phal chuan leilungah hian dam zo an awm lo mai thei. Kan Bible erawh chuan an thi zo vek lo angin a sawi mihring hi dam chhun an la awm a ni. Amaherawhchu Khawvel hi a ho tawh dawn lutuk a indopui pathumna zawh chuan a la dam chhun kha chu maw hma lai Stone Age an tih hun lai mihring ang bawk khan nun tan leh dawn hmanrua awm tawh dawn lo va mi mawl awm khawm ang mai kha a ni leh dawn a. Chutih hunah chuan indopui pathumna lo tawp dawn a, khawthlang tui finriatin hnehna a chang dawn a ni, a ti a ni. Chutah chuan khawthlang tui finriat atangin sakawlh a lo chhuak ang a, chu sakawlh lo chhuak tur a sawi a chu Europe ram a ni tih hi a chiang em em mai a. Tichuan khawtlang lamin hnehna an chang ang, America te, European Union te, Australia te khung ho tangrual khuan hnehna an chan dawn avang khan Sakawlh Lalram a lo ding nghal tawh dawn a ni. A dodaltu tur Russia an awm tawh dawn lo va. A dodaltu tur China an awm tawh dawn lo va, a dodaltu tur North Korea an awm dawn tawh lo va. Chuvang chuan kha sakawlh khan thuneihna pumhlum a chan tawh dawn avang khan he khawvel zawng zawngah hian ro a rel ang a. Chu sakawlh roreltu tur a chu Lal Isuan heti hian a sawi a ni. Heti hian a sawi. Titiau tu tenawm zawl nei Daniel a sawi kha hmun thianghlima din hunah chuan a chhiar a hmu apiangin hre rawh se. Matthai bung 27 a ti a ni. He temple-ah hi chuan Krista Thlarau Thianghlim vawiin a rawn inlar chauh hi a awm dawn a. Jerusalem-a indopui pathum nan chhutchhiat tawh khan Dumawp rawk an chhutchhiat tawh hmunah khan Israel ho khan Heroda Temple, Jerusalem Temple kha an din tha leng a. Sakawlh nen thu an thlung anga Israel khan Zawlni Sai bung 28 a sawi ang khan Zawlnei Daniela bung sarih a sawi angin Sakawlh nen thuthlung nghet tak an siam anga Israel ho khan kha sakawlh khawthlang tui finriat atanga lo chhuak kha kha Messiah an ngai dawn tlat. Hei hi a mak a ni. A mak em em mai. An lal Messiah an nghah kha niin an hre tlat dawn. Chu chu Zawlnei Sai khan thihna nen thu kan thlung ta a lo ti a ni. Israel sorkar leh Sakawlh Lalrama inzawm anga thu an thlung ang. Chu Sakawlh chuan Jerusalem Temple an din thar leh a inthawi kha phalsak anga a mak dawn a ni. Khawvel pum a awp dawn avangin he Sakawlh hian tangka pakhat hman a ni ang. Thupuan bung 13 a sawi ang khan tangka pakhat chauh awm tawh ang. Mahse chu tangka pakhat hmangtute ah chuan an kut ding lamah maw an chalah maw sakawlh chhinchhiahna 666 a awm ang. Tikhan tangka pakhat hman a niang a, kut ding lamah maw, chalah maw, sakawlh chhinchhiahna nei lo chu an lei leh hral khap a niang. Sakawlh chhinchhiahna lo kal hun tur chu indopui pahnih a zawh pathumna a zawh hnuah sakawlh lalram a lo din hnuah chauh a ni awm dawn. Chhinchhiah rawh. A chiang em aw? Aadhaar card te kha lo hlau vek e. Sakawlh lalram a lo ding anga tangka pakhat hman a ni dawn. Chutih hunah chuan keini Kohhran Thianghlim chuan kan duh dawn lo. Ipte ah thei a ni dawn lo. Hetah hian an chhinchhiah dawn che. I chalah tak tak khan nangmah chaldarah thil a ruk a ral a ni dawn lo. Hetah hian microchip an implant dawn. Heta tih loh chuan i kut ding lamah microchip an implant dawn. Chhinchhiah rawh aw. Tichuan, sakawlh chhinchhiahna nei lo chu an lei leh hralh khap a ni dawn. Mi par bawr i va lei dawn anga i lei thei tawh lo vang. Khawi maw i chhinchhiahna an ti anga ka nei ve reng reng lo. A theih loh. An luan thing zel ang. Chu hun chu a ni. Ringtute tih duh dahna hun. Lal Isuan thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka peng che a tih hun tak tak chu. Tichuan Kut ding lamah leh chala chhinchhiah kawp tur a ni lo, khawi zawk zawk a maw chhinchhiahna neih tur a ni dawn. He Sakawlh Lalram a lo din ve leh atang hian he Sakawlh hian Jerusalem-ah a lal thutthleng kha hung kulh dawn. Daniel-a bung 11 chang 40. Chhiar rawh. Heng te khawi atanga mah ka hmuh lo, Lalpan min pe vek a ni. Daniel a bung 11 chang 45 kha han chhiar ula. Tui finriat leh tlang thianghlim mawi ber inkarah a lalbuk a khuar anga mahse thi dawn tuman an tanpui lovang. Tui finriat leh Lal Isua'n khenbehna tlang thianghlim inkarah khuan a lal thutthleng a hung dawn. He chakawlh hian. Engvangin nge Jerusalem-ah kher kher hian sakawlh hian Antichrist, Krista dodaltu hian a lal thutthleng a hun dawn? Messia a inti tlat alawm. Krista a inti tlat alawm. Sakawlh chu inhmuhnah chuan hmel tha deuh Lal Isua a ni mai lo maw tih tur khawpa finna khat, hmeltha bawk si, fing bawk si, nal bawk si, a tarmit te chu maw a dum vah dawn. Chuvangin Israel ho pawh khan maw a lakah thuthlung an siam hial dawn. Thil tih theihna mak tak a inthuam dawn a, mitthi te kai tho dawn asin. Hento he te Krista an ti dawn asin. Heta hi Krista an tih hunah kal chhuak suh ti a ni Lal Isuan. En ve reng reng suh. Mitthi te kai tho anga e. E khai Palestina ram dung leh vang fangtu Samari hmeichhe hnena thu sawitu kha ni ngei mai te pawh an rawn ti ang. Thil mak tih theihna rap thlak tak pek a ni dawn. Chu mai ni hlei nen Mosia leh Eliza Thu rawn sawi leh tura te pawh hi a ka thawiin a ti hlum dawn. Naw chi zuar ho sakawlh ang mai mai hi ni dawn lo. A pui dawn lutuk. In lo hai ve nge. Chuti hunah chuan e, mi a tlan hum hum ang a, Krista, Messia an ti ang a. Chuti hunah chuan e, Lal Isua'n engtin nge tih kal chhuak reng reng su. Thlaler an tih pawhin chhuak hek su. Mihring fapa hi chu e a lo kal leh dawn chuan e van chhum chunga ri nasa tak a lo awm ang a. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawh tawh rawr ri te nen van atang khian a lo chhuk dawn zawk a ni. Chumi ni lo a hma a thil ropui tak ti thei. Thil tih theihna mak tak leh finna tinreng a thuam a lo kal pawhin awi reng reng su ti a ni. I rin ang ngawt kha ni dawn lo nia aw. Tunah pawh tawngtai dam thei pakhat a awm a, an tlan hum hum a ni. Kal ve reng reng suh. He hun tawp dawnah hian tawngtai dam theihna te, mitthi kaihthawh theihna te, damlo tih dam theihna te hi e Pathian atanga chhuak a ni dawn lo. Setana thil tih theihna vek a ni dawn. Pathian nen atanga thil tih theihna chuan i thlarau a ti dam ang. A van ropui tak em. Lali chuan ka lo kal leh dawn hunah chuan ti hian a awm ang. Ka van tirko te kawl kil li atang ka tir chhuak dawn a. Mi thianghlim an lawr dawn a ni, a ti a ni. Mit pahnih. Buh rawt sawmna hmun an awm anga pakhat lak a ni anga pakhat hnuchhian awm dawn. Lo ah mi pahnih an feng a, pakhat lak a ni anga pakhat hnuchhian awm dawn. Ka lo kal len a nia chuan e, thir hip thei ang mah hian ka mite chu ka hip chho dawn a ni. Vawiini te hi a va hlu em? Kan Lalpa lo kal len a nia chuan a then lak an nia ka then hnutchhia ni dawn. Chuti hun a hnutchhia ni lo na turin vawiini ah hian van thir hip thei thlarau thianghlim chu Lalpan a sem a ni hi. Barelia lehkha ka zir lai khan, Specialist ka zir lai khan, Sap ram atangin tawngtai dam then lo kal a. A mak a mak zia chu maw fila khan mipui khan awm put mai a. Kan awmna bul ah khan Clara Swine Hospital hi a awm a ni, Bareilly ah khuan. Khata dam lo mu zawng zawng sak an dam fai vek. A tihdam theihna han chak dan chiah a. Damlo ke bai te kha e an va zawn nawl nawl a hmaah khan a kai tho mai. Ka rei ka rei ka rei ka en ve reng a nia. Kha part thil tih theihna mak zia kha Clara Swain Hospital a damlo mu lai zawng zawng kha rawn fang a kai tho vek an chhuak vek. Nakinah chuan Kristian ah khan an inlet nasa ta lutuk a, Brahmin ho an lo kal a an rawn va chhuak a ni. Bareilly atang khan an hnawt chhuak a ni. Rap thlak. Ka en vel awm. He khawvel hun tawpah hian e, Setana thil tih theihna hmang hian Lal Isua hming chal hian thil mak ropui lutuk hian rawn ti dawn. Aw, thahnem hi ka van ngai tak em. Pakhat mah lo awi ve suang chu. Tichuan, Daniel a hapta tawpna kum thum leh chanve khan khawvel a lut dawn a. Kha kum thum leh chanve chhung khan Mosia leh Elija kha an lo lang leh ang. He mite hi Mosia leh Elija tih hian a sawi lo va, thupuan bung sawm pakhatah hian. Mahse, thuhriltu pahnih Israel rama Pathian khawngaihna chanchin rahriltute kha an identity a sawi chu tui thisena chantir theihna an nei, tui vuak chah theihna te an nei a ti a. Kha kha khawvelah chuan Mosia leh Eliza chiah an nei. Chuvangin Mosia leh Eliza ka ti mai a ni. Kha mite kha kum thum leh chanve chhung Israel ramah sai inpuan sinin thu an hril dawn a, Kalvari chanchin an hril dawn. Kha vang khan Israel hlama mi nuai khat leh singli leh sangli thlarau thianghlim pekin an awm ang. Keini ang hian chhinchhian an awm ang. Kha kum thum leh chanve chhung khan sakawlh kha Messia anga a inlar avangin a zai dam em em ang a. Mahse, keini ringtu tak te chungah chuan a kawlh em em mai thung dawn a. Mi zawng zawng inchibai an buk ang, an worship ang. Keini chuan kan worship dawn lo. Kan worship tur chu van chhum chung atanga lo kal chauh a ni ang. Kha vang khan thupuan bung sawm parukah Lalpa kan thisen phuba hi la loin eng chen ngei awm dawn tiin kan tawngtai dawn a ni. A mak sin. Tichuan kum 30 leh chanve ral dawn tepah he sakawlh hian Krista dodaltu hian Messia lem changtupa hian. Kha thuhriltu pahnihte kha a ti hlum ang. Khaw thianghlimah Jerusalem tihna a ni. An ruang kha khaw an dah ang. An en hut hut dawn a ti a ni Bible hian. A van rap thlak tak an tiang a, sakawlh khan chawi mawi dawn a ni. A thil tih theihna avang khan a ni lah hawi ngauh ngauh mai dawn a ni. Chutih lai chuan e, rial a lo rum ta. Enge a lo thleng dawn? Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri te nen van atangin a lo chhuk tan tawh dawn. Chumi hma chuan enge lo thleng ang? Hei tak khi chhinchhiah rawh u. Jerusalem Temple din thar chhungah khan a lut anga lal angin An inthawina ti bawrh bang ang, vawk te la lut dawn a niang, Israel duh loh ber kha. Chuvang chuan Zawldei Daniela'n ti tiau tu ten awm a ti a ni. Chhinchhiah rawh. Kha nge kha temple chhung khan a lut anga a ti bawrh bang a, Israel ho khan Messiah ni lo chian hriang a, huatna na mel lo in an haw ta anga, Israel sipai in intiari thup anga, sakawlh lalram nen an indo dawn. Sakawlh lalram nen an indo anga, Zawlei Joel-a bung thum chang 12 a lo thleng ang a, Jeremia bung 30 chang 7 a lo thleng ang. Enge? Jehoshaphat-a ruamah Israel thisen hi sakawr thir bar thlengin a luang ang. Luang nguai nguai dawn. Pathian hnam thlan te thisen kha e a chhuah nasa dawn lutuk. Jeremia bung 30 chang 7 chhiar ang che. Tichuan, Israel ho kha an tlawm duh si lo ang a, sakawlh lalram kha hneh lo lek lek siang a chutah chuan anmahni pui turin Lalpa ngei chu au thawm nen, vartirhkoh chungmung ber aw nen, Pathian tawtawraw ri te nen van atang lo chhuk anga. Thaw leh na hmasa lo thleng anga, Krista muhil tawh zawng zawng an lo tho ang. Thla na lo inhawng a. Vawi leh khatah keini tih danglamin kan awm anga, van taksa kan sin anga. Chhum zingah te khan anmahni rualin kan chho ang. Chu chu mi thianghlim lawr Krista ni a ni. Chumi ni ropui tak nen chuan paradis-ah kan chho ang a. Chuta tang chuan Vantirhkoh a sang a sang, a sing a sing, a nuai nuai tel nen khan Lal Isua kha lei lamah bir thlang a, sakawlh lalram a ti bawk rawlh ang a, Israel-in hnehna an chang ang. Israel sorkar nen an do vang lai tak hian Mosia hla leh Beram lo hla sa turin Mi nuai khat leh 40 leh 30 Mosia leh Eliza ina an chhinchhiah tawh te kha Mizoramah hian an lo thlawk lut ang. Mupui thla khing hnih pek an ni ang a, tichuan Pathianin anni kha a thuk ru ang. Israel ram atangin an lo thlawk vang vang a, Lengpui airfield ah khuan an lo tum ang. A mak dawn sin. Mupui thla khing ni a tih na chan kha thlawhna la chhuak lo ka tih lai khan. Chuvang chuan zawlnei mit kha chuan mupui ang emai a tia thlawhna kha mupui thla khing ni a ti mai ni. Thlawhna a ni zawk. Petrol engine mupui ni zawk. Lah khan a rawn thuk ruang a. Tichuan Mosia la leh Beram lo hla sain Indona tuifinriat Israel leh Sakawlh Lalram indona tui kha khan maw hla lo sa dawn kha khan hla lo sa veng vek dawn. Engatinge Mosia hla leh Beram no hla an tih kher? Sakawr leh chung chuan tuipuia paihthla Lalpa chu ral do huai a ni tih hla kha Mosia hla a ni a, Beram no hla erawh chu enge a ni? Thisen hlu, thisen hlu thingkraw chunga luang khan sual lakah min tlan i misual thiam min chantir. Beram no chhinchhiahna an neih tawh avangin Mosia hla leh Beram no hla kha an nei kawp. Nuai khat leh singli leh sangli te khan keini erawh chu kan sa dawn lo, chung lamah kan awm daih dawn Paradis-ah. Sakawlh Lalram a lo tlawm ta. Pathianin a thinurna berh bu kha leiah hian an leih baw tak tak ta a. Berh bu pasarih leilungah hian an leih bu a. Khawvel mihring hi an thi zo tak deuh thaw a ni. A rap thlak a ni. Keini hian sakawlh thinurna kan tuar ang a, Beram no thinurna erawh chu kan tuar dawn lo. Tichuan, enge lo thleng zel ang? Tawtawrawn hnu dung ber ti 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 to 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 ran ti ang a. Tawtawrawn hnu dung ber lo ring a. Khawvel ram chu kan Lalpa leh Krista ram a lo ni ta tih hi a lo thleng ang. Chu veleh keini kha chung lam atang kan thlawk thlang a, kum sang rorel kan tan tawh ang. Diabula Setana kha phuar a ni ang. Chinah khan sakawlh lalram kan sawi a, kha sakawlh kha a nihna tak tak a lo lan chuan diabola lo ni reng dawn a ni tihna a ni. In man thiam em aw. Lal Isuan Mikaela tir chhuak ang a, Setana man ang a, Tan inah a lock up ang a, kum sang khat atan kum sang Lalram he khawvela kan chen ang a, he kan temple hi a chhe ve dawn lo Indopuiah khan. Heta nge hian kan Lalpa Isua Krista hovin amah kan fak dawn. Keimah nge hian hetain thu ka sawi leh dawn. Ka lung a leng lutuk. Tichuan kum sangkhat chhung Lal Isua in kan picnic anga kan fak zuai zuai a. Bolero ah kan chuang dawn tawh lo. Varna car a awm dawn tawh lo. Kan duh ding kan thlawk vel tawh mai dawn asin. Vanangel rual te ang khian maw kan thlawk tawh dawn. Van taksa kan nih tawh avangin. Tichuan kum sang Lalram a lo tawp chiah. Thaw lehna hnuhnung ber a lo thleng ang a, mitthi zawng zawng Adama atanga thi tawh kha an lo tho ang a, Lal thutthleng var ropui a rawn inhung chhuak ang a, Beram leh kel a thliar ang a, kel zawng zawng tan hremhmun mei dil a rawn inhawng ang a, Diabola a paih ang a, a hote zawng zawng Chatuan meidil an chan tawh a. Beram hote chu kan ching an rawn awm veng a. Chu Lal Isua rorel niah chuan. Zirtir 11 te kha a ding lamah an thu ang a, keini hi Lal Isua vei lamah kan thu ang. Vantirhkoh te meuh pawn chungchang thu ro kan rel sak ang a, rorelna a zawh hnu chuan Chatuan Lalram a rawn hawng anga chatuan khua var tawh ang. A va ropui dawn tak e. Aw chatuan khua lo var tawh la, thlan ten an ning tawh he lei hi. I ram ropui var parh arsi nen lo eng rawh aw Lal Isu. Chumi ni atan chuan vawinia hian Lalpan a hnutchhiah zawk a i ṭan lohna turin he Jerusalem khawmpuiah hian Thlarau Thianghlim a pe ta che ni. He Jerusalem khawmpui sani 18 ah hian a temple chhungah ngei hian Lalpan Kohhran Thianghlim hi puan thar a sintir ta ni. Puan thar kan sin ta. A van ropui tak em. Lalpa chuan a tidam ta che ni. A van ropui tak em. He Lal Isua lo kal lehna hi vawinia kan hnena awm Thlarau Thianghlim hian min tlantu a ruak zang phar a cross ah an khen beh mualpho taka an siam ropui rapthlak taka a lo kal lehna ni a amah kan chawimawina turin malsawm rawh se.